Thlirtute in zavaiin chibai ule hei vawiin thawhleh ni November ni 10 ah hian Pu M Lalmanzuala a chenna inah a lehkhabu Pu MC Lalrinthanga a ziah chungchang te leh thil tul dang dang te han sawi chhunzawm tur tam tak awm a kan hriat avangin a hmunah kan han kawm dawn a ni a. Vanei thlak takin ani pawh lo hman remchang hlauva kei hi a kawmtu tur hi ar ram hmangaih a hnam chhantu pawl president ka ni a. Tin kan kawm tura chu kan sawi tawh tak ang khan Pu M Lalmanzuala IAS retire tin MPSC board ah te pawh chairman lo ni tawh. Chumi hnuah lehkhabu article tam tak lo ziak a, thu ziak reng reng hi a tui angin sawi ta ila lui kawrah hian a luang khawm vek a, chu lui kawr chu corruption dona lui kawr ni ta sela. Chutiang chuan eng pawh hian sawi sela, an ziak sela, a tawpah hian corruption that loh zia, Mizote tana duh loh zia hi chu chuan a khah chhilh ngei ngei thin a. Tin, kan hriat angin lehkhabu hi Mizoram kalsiam tih ringawt pawh hi volume 5 thleng, volume 5 na thleng a ziak a. Tlangpui thuin phek 203 a kai deuh vek a. Chung bakah chuan enge i dam chhan tih lehlin tha tak mai te, tin zu chungchang te leh thil dang dang te lehkhabu pariat pakua vel lai hi a lo chhuah tawh a. Chung zinga pakhat chu nghet taka ding zelin tih hi ni a, hei hi 2012 a release tawh kha ni a. Hei pawh hi a chhah el awl khup mai a, phek 160 lai mai a ni a. He lehkhabu ah hian a sawrkar hnathawh laia thil tawn hrang hrang te a lo ziak a. He lehkhabu chhiartu mi tam tak zinga pakhat Pu MC Lalrinthanga chuan a bi chian leh zualna i ti mai ang mahni lawk khan lehkhabu ama pual hian a ziak ta a, a lo ngaisang ve hle ni tur a ni a. Kan tawng huat thu ni suh se, Pu MC Lalrinthanga hian Pu Manzuala chu kawmin Zofate zinga mi chhuanawm leh entawn tlak a ti a ni. Chutiang chu hei a bu a ziak hei mahni lawk khan Zonet ah, Zonet Studio release a ni a, man pawh cheng 300 a ni a. Pu MC a sumdawnna ve ang a ni mai a, mahse ni hi chuan sumdawnna ang kawng zawngin thil a ti lova, mi dang mi hrang hrang pawh hi an chanchin a lo ziah sak tawh a. Mahse tiang taka Zofate zinga mi chhuanawm leh entawn tlak tih hi chu pakhat mah a la ziah sak lovin ka hria. Pu Manzuala hi a ziah sak chu a ni mai a. Chuvang chuan heng lehkhabu an tlangzar hnu tlangzar a nih hnu khan mi tam takin kei ngei pawh khami tum khan kaihruaitu ah min hmang a, telephone te kan dawng a, han hriat chian leh zual duh te. Tin Covid lai te a nih avangin duh duhin pawn chhuah theih lo a, lehkhabu te hi a zawrhna hmunah awm bawk mahse mi tam takin an lei mai thei lova. Hetia en theia a lo awm te pawh hi thil tha tak tur a ni anga, chutiang ang ngenna te bawhzui pah fawm chuan hemi lehkhabu chhunga thu te then then te leh amah hrim hrim hi Reverend Vanlalzuatan kan release ange a tiang deuh khan mipui hmaah hian han release ve hrim hrim te pawh hi a ngai fo dawn niin ka hria. A chhan chu kan sawi tawh ang khan midang lam tak mai kum zadana ani ang hi an piang angem aw tih mai tur tawng mawi lo ni suh sela. Mizo te hian corrupt eirukna hi kan do viau laiin kei ka corrupt hauh lo ni ti thei erawh chu ti ngam erawh chu kan vang viau mai a. Kan pulpit tlang atanga thusawitute pawh hian kei hi chu ka tling lo a tiang deuh zawng zel hian an ti a, tirhkoh pawl erawh chuan min zirtu ni ro a ti mai a. Chutiang deuh chuan Pu Michael Michael tih hi a Catholic hming a nia, Lalmanzuala, M Lalmanzuala tih a hriat lar tak hian zirtu, zirtirtu nih kha ngamin a nun hi a vawng chho niin ka hria. Tin chung bakah chuan hemi te mipui te duhsakna pawh a ni anga, tin request na ngenna te pawh tihhlawhtling tura kan han kawmna te pawh ni bawk fawmin hei hnam chhantu pawl kan han din tirh chhoh khan keini pawl hi han sawi kai ve hlek ila. 1994 March 3 a din kha kan ni a. Mizoram chhiat tawh vei bara kan in to dal loh te leh belh chian kan dawl loh dan te veia han kal chho ve pawl han din kha kan ni a. Chutah chuanin Khatih lai khan ani hi MPSC Chairman a ni a, sawmi Saron veng a ni maw an office kha. Tah sawn ka thawhpui thenkhat te nen kan va len chilh a. Kan len chilhna chhan pawh hi tunlai tawng tak chuan pa ang reng tak mai, ngaihdo vei lo tak mai a nia. Mitthla hian a la hmu a, dikna ah hian kan hnam hi a tui halin kan hria, tin keimahni pawh kan tui hal a ni. Chutih rual chuan mi ziak tha pui pui te leh thusawi tha pui pui sawi thin te, min an chanchin an han tih te hi tu hriat loh ah hian kan han kal chilh ru ve fo thin a. Mahse, han belh chian tak tak chuan a uih lai hi a lo awm fo mai a, a tam zawk tak te pawh a lo ni thin a. Thenkhat chu an han tuam mawi luih hrim hrim avanga lo lang mawi ta te pawh an ni zawk hial a. An nun kha belh chian a dawl lo thinin kan hria. Hrehawm hi kan ti em em mai. Chung lai karah chuan ani hi thu khauh pui pui rawn ziak thin kha a nih avang khan corruption chungchangah te pawh a fihlim tak tak dawn em kan ti a. Khami kan len tum khan chumi kan len tum chuan tlang tak leh fiah taka thil min chhang turin kan han bel chiang a ni. Chu chu kan inhmelhriatna sangkhat zakua sangkhat Zakua sawmkua panga chho a ni mai awm mang e. A hun leh ni chu ka chiang ta chiah lo va, chung vel chu a ni a. Chutah chuanin ani pawhin tluang tlum takin thil a hmuh dan te min lo hrilh a. Hei a rei ta viau a, thangkhat lian, thanghnih lian kan ti dawn nge kum 20 chuang chu. Chuta tang chuan kan han in bel chiang chho ta zel a, ani pawhin a thu kha la thlak ta miah lo va, hei dawr kan kai thin a tun hma chuan han zep luk ila, advertisement te kan han chhuah a, mahse advertisement khan chhim tawp a then meuh chuan bungrua te kha kan lo nei lo leh a, a hretu kha chuan a hre thar a rawn kal nal nal kha a ni bawk sia, kan awmna kan thil zawrh kha lo dang leh daih thin a, chutiang chuan mi tam tak hian thil Huaisen tak hian lo sawi thin mahse, ram leh hnam hmangaih deuh maw kan tih te kha khawi laia maw zirtirtu an lo tang bo daih a, hna an hmuh loh vanga a lo vei mai mai ang chi te hi kan awm thin a. Tin, nula rinawm an sawi te pawh a hmelchhe em alawm an han ti fiam thu a, ngaizawng tu nei lo vanga rinawm kan tih ang deuh khan thlem tu nei lo avang hian tam tak chu mi rinawm te pawh chan te pawh kan lo chang thin a. Amaherawh chu ani hi chu kan hriat angin Mizoramah Chief Secretary hna te pawh lo vuan ve tin he lehkhabu a Pu MCN a ziah ang hian Chief Minister hrang hrang Pu Chaw chhunga tih chauh loh kha chu hnai taka kum te a lo ni a. Chung karah chuan Chiang leh zuala sawi tur tam tak hi a la awmin kan hria, zu chungchang te, kohhran chungchang te, mimal chungchang te. Chung chu chiang leh zuala mipuiin kan hriat nan vawiinah hian kan han inkawm dawn a ni a, ngaithlatute pawhin ngun takin kan thu la min lo ngaihthlak sak ula. Awle thu tam tak kan sawi hmain a thu lairilah han lut lawk ila bul tan nan kan han zawt anga hei tinge ka koh dawn che chiah ka hre lo a, Chibai tiin telephone ah chuan kan inbe mai thin a, Pu Manzual kan ti lawng lawng ang cheng a, Pu Manzual i sawi fo tawh angin hei Reverend Thansiama te pawh hi i thusawi ah chuan i sawi fo va, Mizo te pawn lawi zia hi a thuk a ni tia mi mak tak tak hian thu hi in rawn hmang chho a, tin corrupt ah hian kan fihlim loh tlan zia chuti lai ai corrupt loh zia te pawh i sawi lang reng bawk a. Kan bul bal hi a fuh lo a ni tih hi i thusawiinaah hian a lang fo a, helai vel hi han sawi fiah deuh ta che. Ka lawm e. Nia, kum sang ka chu sawmruk daih tawh ah khan Pu Zaimalsawma hian essay a ziak a, a suak vek kan ni, hmai thinghawng kan vuah vek tih khanin a ziak a. College ah te pawh khan zirlai bu ah te kan hmang nghe nghe a, sawi sel tam tak an awm a erawh chu awmze nei taka a lem kan ni a tih lai, a suak kan ni a tih lai, hmai thing hawng vuah kan ni a tih lai kha awmze nei taka hnial an awm reng reng lo. Sangkhat zakua sawmruk atang tawh khan chutiang chu kan lo ni a. Tha si lo, tha awm a awm hi kan ni deuh ringawt mai a ni. Chuvang chuan tun kum 20 chhung vel hi thu ziak leh thusawi a inhmangin eng ang chiah nge kan hnam awm dan hi tih hianin Ka theih tawkin ka zir a, chu tuna Pu Zemalsawma sawi ang chu ka hmuh dan a ni. Tunah pawhin sorkar chu sawi loh, kohhranah pawh, tlawmngai pawlah pawh kan kalphung hi a lem deuh vek ringawt mai a, belhchian hi a dawl lo va. Kan hnam hi i a dam lo va, hliam a tuar a ni. Hliam tuar tirtute chu kan sorkar te, kan kohhran te, a tuate pawh hi kan ni deuh vek mai tih hi ka hmuh dan a nia. Hetiang a kan lo awmna chhan hi eng nge ni? Mizote hi hnam fing deuh mai kan ni thung a, amaherawh chu taimakna kawngah te kan taima lo a, kan kan rinawm lo a, kan huaisen lo a. Taimak te rinawm te chu hnam tana thil pawimawh ber a ni si a, engtin nge hetiang mi awmkhawm hi Mi tak taka kan siam thei ang tih khan kan pi leh pu te khan a bikin kan lal te kan ti ang chu ngaihtuahna fim tak hmang khan inkaihhruaina tha deuh mai an lo duang chhuak thiam a ni. An rorel kha lal leh upa rorel kha a lai em em a, a tha a, a fing a. Tin, chu bakah thalai tleirawl tlangval hruihrual a hrual nan khan Zawlbuk leh Val Upa Saptawng han hawh tai leh institution din dan an lo an lo thiam a. Khatah khan thalaite kha hruihrual tak meuh meuh khan an lo hrual an lo hrual a, mi rin rinawmna kawngah te taihmakna kawngah te khatianga an rawn tih tak tak a hnuah kha chuan mi rinawm lo pawh kha lo rinawm thei ve ta, mi taima lo pawh kha lo taima thei ve ta. Chutiang chuan pi leh pu te hunah chuan taima hnam, rinawm hnam, huaisen hnam, mipat hmeichhiat kawngah pawh sawi kai lo kan lo ni thei a, zo nun mawi kan tih kha an lo nei an lo nei thei tak tak a ni. Chutianga kan awm lai chuan missionary te an lo chhuak a, An thil tum ber Pathian nung chanchin chanchin tha min rawn hrilh kha ni mah se, ka hmuh ve dan chuan hei ka zir chiang tawh a, kum 20 chuang hei ka theih tawp a lo zir ka nia, ka ngaihdan hi a dik tawkah ka ngai a. Kristian ma min siam thuai thuai khan duh a, a mawl zawngin sawi ta ila London a te zuin report thla ve reng khan ni tho a. Engtin nge niang tih ring thar siam kha an an hmanhmawhna lamah khan engtin nge niang tih chu pi leh pu tena taimak kha an ngaih pawimawh a, tu pawhin kham khawp thar tur kham khawp thar loh chu zahthlak pur chawk zahthlak tia an inzirtirna lamah khan taima a khawsa thei a, khuang chawi a thang chhuah thei te phei chu chawimawina an pe a. Pial ral a fai saring a awm tur hnathawh ngai tawh loin mitthi khua kal tawh loin tih te hial khan an lo an lo inzirtir a. Chu mai chuan duh tawk lova an inkaihhruaina ti hlawhtlingtu te an chawimawi rual rual khan pumraw pangngai si, mi hrisel pangngai si ina an chhungkaw kham khawp a thar loh chuan chhan dang a awm miah lo a thatchhiat vang khan i ringawt mai a ni. Chutianga thatchhiat vanga rethei te chu an rethei vang hrim hrim a hmusit ni lovin khawtlang inkaihhruaina atanga dan an siam taihmak inzirtirna an tih tihlawh chhamtu an nih avang khan an hua a ni an duh lo a ni. Chuvang chuan mi chhedei kilkar a mi an ti a, nupui pasalah pawh an duh lo kan pi leh pute hunah khan. Chu chu chutianga kan khawtlang nun a awm lai khan Kan missionary ten tian an hmanhmawhna lamah khan e heng ho hi han hmu hmasa ila an ni hi Kristian a siam awlsam ber tur an nih hi tiin Lal Isua zirtirna pawimawh tak tak in hmangaih tawn theuh rawh u, rethei te phur rit phurh pui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, dawh thei rawh u, tuar chhel rawh u, thil siam dang zawng zawng nen inrem takin awm rawh u a tih te lampang kha sawi vak lo khan tirhkoh pawla lehkha thawn a mi chhandamna chu rinna avang chauh a neih theih thil tih tel lovin tih lai kha changthlan an neih mauh mai a. Thatchhiat vanga rethei te rilrem zawng tak kha lo ni a, an ni ho kha Mizo zinga Kristian hmasa 170, 80 vel kha an ni ho khan lo ni ta a ni. Chuan a tawi zawngin sawi ila an thatchhe nun, an thatchhiat nun kha Kristian sakhaw dawnsawn nan leh nunpui nan an hmang ta. Tun thleng hian thatchhiat theology kan tih mai kha kan kohhran te hian kalphung nghet an nei zui ta a ni. Taimak kan inzirtir miah lo a, kan ngaisang bawk lo va. A that chhe zawngin zai thup thup lam mup mup nihna insei sem zai a, inkhawmpui zur zut khatiang tih kha tun kum za chuang hi he kan kohhran kalphung hi a lo ni ta a ni. Chu chu chumi avang chuanin a hnuah politics kan han hmelhriat ta, inthlang ram kan ni dawn ta a, Kan hruaitute chu kan in i kan thlang thei ta e an tih khan lal te kha kan lo nei si a, lal an awm chhung chuan inthlan theih tak tak kha ni lo, chuvang chuan kan politician hmasa te khan a rang thei ang berah lal ban kha an thupui an nei ta, lal kha kan lal te kha 190 190 tih vel chu lal fel tak, lal tha tak deuh vek an ni. Khawiah pawh a sual fal te chu an lo awm thin. Amaherawh chu khang a sual fal te kha la chhuakin lal nihna ang tak tak, lal dang zawng zawng nihna anga chhal khan mipui fuih pawrin lal ban tur kha thupuia nei khan tikhan an ti ta huai huai a, rei lo te ah lal khan ban ta ringawt mai a ni. Chuan ram leh hnam siam that tumna rilru leh thinlung tak tak ai khan lal nia thuneihna neia an thuneihna kha ken kawh kha an tum chhan a nih avang khan lal an an rawn District Council te khan an nei a, hruaitu nih thuneihna dinhmun an han din pawh khan An thuneihna kha mahni tang hma um nan an hmang ta. Chu mai pawh ni loin hleih neihna entir nan sorkar hnathawh leh engkimah khan District Council hunah chuan Union vuak tuar chuti zat chuti zat tiin lak kual vel mai mai kha ania. Khatiang atanga intan khan kan political party te pawh khatiang deuh vek kha party ruihchilhna, mahni party mi induhsak bikna, hleih neihna khatiang kal chho zel kha a ni ta ringawt a. Chu aia pawimawh deuh pakhat chu lal te kha an lo sual a, an phu reng an hmuh a, mipuiin an ban a nih chuan sawi leh tur vak a awm lo. Amaherawh chu an sual lo va, tha te te khan ro an rel reng zawk a. Kalphung thar eng emaw vanga khatianga an han ban khan An phu loh deuh mai a, hmingchhe deuh mai a ban kha an lungawi lo a ni. Lungawi ngaihna pawh awm lo reng a. Chu chu mi lungawi lo chuan a lal leh upa te, khawnbawl upa te zawng zawng leh Mizo Union bakah party pakhat a lo piang nghal mai a, Zalen Pawl kan tih mai te kha. Khang te kha Group khat kan tih mai ang chu awmin Mizo Union te nen khan an in ep ta, in ep in elrel satliah pawh ni loin in huat tawnna thinlung kha khat atang khan a rawn in tuh tan ta. Tunah hianin political party reng reng hi in hmangaih an awm lo a, in sawisel, in hur, in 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 chirh theh tawn vek an nia, chu bakah helai takah hian in huat tawnna a awm ta. Chu chuan thui takin kan society, kan khawtlang nunah hian pawn lamah pawh min rawn tiang khan min min rawn hneh a. Chu mai pawh ni lovin kan kohhranah pawh hian a hmasa ber khan Lian ber a nih avangin thuneihna ken kawh nuam tihna te lo awm bawk thin avang khan a pahnihna kha lo suih tet tumna, inelrelna, inerna, inhuat tawnna kan ti mai ang chu kha kha lo awm ta. Sakhaw dang, pawl dang an lo chhuah pawhin insawiselna leh iner tawnna deuh vek kha a nia. Tunah hian kan sawi duh lo a, tam tak hian amaherawh chu a nihna takah chuan tuna kohhran hrang hrang in er tawn zia leh in huat tawn dan hi chu Lal Isuan i midang i veng te sawi sawi loh i hmelma te pawh hmangaih rawh tih te nen hi chuan a in persan thui lutuk a. Chutiang chuan kan khawtlang nun hi heti khawp hianin a chhia a, kan hnam nun hi kan ti mai ang chu. Chuti karah chuanin ah corruption kha lo awm nan khan kan nun leh kan kalphung hi lei tha dur tut ang kha ni ringawt mai a ni. Chutah chuan a corrupt zawnga min thil tih dan an thiam chuan a lo awlsam em em mai a, chu chu kan corruption kan kan ram awm dan chu a ni tlangpuiin ka hria. Aw. He a ngaihthlak pawh ngaihthlak thiam te pawh har deuh mai thei a, kei a interview tu tak pawn kan pian hma lam thil te kha sawi nual a, kha lampang kha chu han inzawh dan tur teh chiam pawh ka hre lo va, history a kan hmuh te chu a ni mai a, engpawh ni sela a han sawi danah kha chuan A huat thal awm thei em aw, Kristian hmasa te kha mi thatchhe lam deuh an ni tih ang zawng te pawn a ngaih theiin ka hria. Mi thatchhia te an piang thar hma deuh chutiang khatiang chuan tih kha a lak theih lek lek em chu aw tih te ka ngaihtuah a, amaherawhchu pi leh pu tena Pial ral kal tur leh khuang chawi tur an inbuatsaih khatiang chho vel bawrah kha chuan taimakna lo kha chuan a kal theih lo va. Tuna kan Kristiannaah hian chuti ni ta se taimak inzirtirna Kristianna hi kan taimak phah em ti ta ila chulai chuan tawi teh sui leh lawk pek. A chiang sa vek a, chu tuna ka sawi ang khan nichina Lal Isua zirtir, Lal Isua Kristian te chu Lal Isua zuitute kan ni a, amah Lal Isua ngeiin ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a. Khang nichina kan sawi hmangaihna te, thil phal rethei te, phur phurpui thil siam dang zawng zawng nen inri khang zawng zawng kha kan zawma kan nunpui tur an ni ta a ni. Chu chu Lal Isua khan leia awm chhung khan sawisel bo a a taka a nunpui a ni. Lal Isua khan a sawi kha a nunpui a, A nunphung khan a rawn sawi leh ta a ni. Chutiang khawpa chiang chu a nia. Chiang lehzuala kan sawi duh chuan Lalpa tawngtaina min zirtir teh e tlang chunga thusawi leh tehkhin thu 30 min hrilh atang te vek khan tuna kan sawi zawng zawng kha hmuh tur a awm a ni. Chu Lal Isua zirtirna laimu leh pawimawh Amah ngeiin a sawisel bo a nunpui kha kan ngaih pawimawh ber. Biak in inkhawm kan tih ah hian chung chu hmuh tur a awm lo reng reng. Mipui member tam kan duh avanga mipui lawm zawng leh hawi zawng veka zai thup thup, lam mup mup, nihna insem zai, nihna insem zai te hi a nakinah pawh sawi zawm tur chu a ni tho a. Kan Mizo ze mil hian programme hian siam pawp pawp mai a ni. Kohhran pawh, political party pawh, tlawmngai pawl pawhin chapo deuh mai kan nia Mizo te hi. Mi nih ang nih ve, mi an hi tu pawh hian kan tum vek mai a ni. Chutiang kan tumna lamah chuan khawvela kan Kristian pui ram dangah Pathian nia vawi khat inkhawm bak inkhawm an nei lo. Keini chu Pathian ni ringawtah pawh zing chhun zan inkhawm kan han nei ta. Nilai zan inrin zan beihrual chumi khami chumi khami chu bakah inkhawmpui chumi khami chumi khawmpui bial inkhawmpui chumi a zur zut mai a. Kohhran hrang hrang eng emaw zat kan awm a, heng ho inkhawmpui tih hi chuan inkhawmpui hian a khat ti tih mai ania kan kum khat calendar hi. Chu chu eng vang nge kan tih chuan kan chapo a, mi an kan duh avang khan mi tih anga Pathian ni vawi khat chauh kan inkhawm chuan Pastor pakhatin sermon hun a nei anga, Kohhran upa pakhatin chairman hun a nei anga, bak tan hun a awm lo reng reng. Chu chu kan duh lo, kan khua har a, Kan chapona rilru leh thinlung khan nihna neih min te te tir min duh avangin khati zat inkhawm te pawl hrang hrang te kan din a, inkhawm hun hrang hrang te kan nei a, khang avang ringawt khanin i hetiang hetiang hian kan inhmang ta a. Chu chu khang Khatiang kan inhmanna khan lo tangkai ni ta se, eng pawh aniang chu. Amaherawh chu Lal Isua zirtirna pawimawh te kha khang kan nunpuina turah khan khangah khan engmah tel si lo a. Pathian thu kan sawi kan ti a, Pathian fakna hla kan sa kan ti a. Amaherawh chu kan Pathian thu sawi te, kan fakna hla sak te chu a sawitu a satu pawhin helaiah thinlunga la luta nunpui nan hmang kan hmang leh chuang si lo a. Chu mi a chian em em na chu hei a tha lawm lo tih pawh ni la, engvangin nge Mizoram hi India rama state pachhe ber vai buh ringa awm reng ringawt mai kan ni ang? Engvangin nge corruption kai rualna ber kan ni ang? Engvangin nge natna ṭihbai awm pui pui, cancer, HIV, aids, hepatitis, thisen sang zun thlum, a drug leh zungawl vei tih ina a bawm nasa ber hi kan ni ang? Hetiang kan nihnaah hian kan nun Pathian thuawi tha ni a, tha zawnga min kai hruaitu Kohhran te chuan an fel let der a ni tih lo thei pawh a ni lo. Chu chu nia Awle, kha lam kha chu kan tui lutuk dawnin a lang a, kan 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 subject chu helai hi kan thlur deuh hlek ang a, kan la sawi leh zel turah te pawh ngai ila, tin khatah khan zawh duh te pawh ka la nei a, lo i lo ngaihtuah lawk atan pawh Kohhran i tia han sawisel berah hian keini Presbyterian lam hi mi rawn nawk deuh ber hian ka hria, Catholic i nia heng te pawh hi kan la sawi chhunzawm turah a ngai ta ila maw tin UPC te Baptist te an lo awm a Salvation te hetah hian entawn tlak a han tihna che hi khang kha chu a ni kher lo vang a, corruption a rawn tum deuh berin ka hria hemi lehkhabu hian corruption lakah i i fihlim dan leh do do dana kha a ni ta. Chuta tang chuan hian zawhna an siam a, eh thil pakhat hei hemi bu chhunga a sawi tho hi a nia, kan ramah hian sawrkhar hna sawr thawk ten an thawh loh sawrkhar atanga development lo kal a vantlang ina an han thawh tur contract uak a thawh tur ang chi hi hei class one contractor, second class contractor kan han tih ang chi te thahnem tak kan awm a. Heng an han tender chungchang velah hian restricted tender hi a lar ta em em mai a, tuma chhan ve thei lo tur a chhangtu tur hriat chian sa mahni lawka mau chi supply phei kha chu Farm pakhat chauh khan a chhang a, an in pe ta a ni. Arrest hemi tender chungchang pawh hi pakhat chauh la chhan te hi awmzia nei ngai a mi? Tin he hetah hian hei a bik takin Pu Ruat a sai lo hi hei hian i thu hi a rawn pawm ka ti dawn nge in thu hmun viau mai a, heng chungchang te hi fiah deuh zawkin an sawi teh. Aw a dik a. Contract hi sap tawngin a competitive tur a ni tih a nia maw? Mina contract a thawh dawn chuan heti zat hian thawh turin rawn sawi lang a, heti zat hian ka thawk thei e tih khan contractor khan pahnih pathum pali panga sawm aia tam pawn an han chhang ta. Kha mi a chhangtute kha sorkarin department in a lo en a, E, hemi reta tih hi chuan chu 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 tih khan a tlangpui thu chuan anmahni kha mi rintlak pangngai, contractor pangngai an ni a, hmanrua te pangngai an nei a, rintlak a an ngaih chuan a chhang hniam ber apiang kha an pawm thin a ni maw? Chu chu contract kalphung kha a ni ta a ni. Chuan contract Tih dawn reng reng hianin hna thawh tur a awm chuan project report siam a ngai ta. Project report siam turin kha department sorkar thawr khan a dilna kha an chhuah ta. Project report kha an an siam ta. He pa project report hi a tha ber e, hetiang zul zui hianin works hna chu i thawk ang u le an han ti ta. Chuan. Vigilance Commission Guideline leh PWD Manual khang kan tih reng rengah khan Project siamtu company khan kha a project report siam an pawm tlak a hna kha a thawh a thiang lo reng reng. Nge a ni maw? Aw, thiang lo reng a, chung mai pawh ni lovin kha project Report siamtu company a thawk engineer, architect a tuate pawh kha khami construction hna thawk tu ah khan hlawhfah pawn an chhawr a thiang lo reng reng. Chuti khawp chuanin an strict ta maw? Mahse a hming hmerh chuan sawi lo ila chiang em em tho a, sorkar hmasa ah khan Sorkar hmasa i tih chu. Tun Congress sorkar hmasa hmasa lawkah khan NECS an tih mai hian project report a siam a, a project report siam kha Amah khan a thawk nghal mawlh mawlh mai a ni, vek mai na. Ngaw rawh chu laiah chuan enge a ni kha thiam lo nen tur kha mi kha a lo en dik tu an awm dawn a ni lo mi? Chumi chuan a ni dawn lo mi? Chu chulai chu guideline kha a awm sa ta maw? I mimalin a thawk tur a ni lo, competitive a ni tur a ni tih kha restricted tender awmzia chu chu ni chinai sawi ang khan a hmu tur hresa contract pek tihna a nia maw? Hemi an tihna chhan hi chu khawimaw laiah chuan dan eng emaw instruction khan an siam ve a, an thil tum tak chu tu emaw duhsak zawng pek a ni chung khan he hnathawk tur hian thiamna bik neih a ngai tin a hmanhmawh em em a, chuvang chuan tender a pangngai a chhuahna hun a awm lo tih ang reng vel kha an chhuan lam chu a nia maw? Tikhan restricted tender an tih chuan An mi duh zawng an pek tura kha kha te tender khaw kha an han pe ta. Competitive a ni tur a ni tih a an him theih nan court a min an khin a an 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 chak loh venthawn nan khan midang pahnih hming kha an pe telh ve a ni an pe an pe ve a ni. Chuan pathum chu an ni ta maw? Pek lo tur sa pahnih, pek tur sa pakhat. Sa kha chu an pek tur sa in a a kit tiang reng vel a dah mai mai a hming a lawm ve mai mai kha. Khatiang khan an ti a, an thawk mawp mawp mai a. Tin, ni helai Mizoram bika hetiang a lo lar nasat em em takna chhan chu sorkar hmasa a khatiang an tihna department kha Home Department te, Rural Development Department te, Social Welfare Department tih te UDP a tih vel zawng zawng kha Minister pakhat enkawl kha Non PWD tih a nia maw? Chief Engineer an nei lo a, AC an nei lo a, E an nei lo a khatiang kha. Helaia PWD contract hna an thawh a endik dan pangngai kha a a theih lo a ni, awm lo a ni. Tin, JE te, SA te an lo nei ve te pawh kha khatiang hresa vek an nih avang khan engmah en dikna awm chuang lo khan hna an en dik lo chauh pawh ni loin bill an han theh luh pawh khan en dik mang loh engati in va ti rei ve chawlh kar khat hnu velah hian tian pass zung zung mai a. RTI a An lak chhuah ngei bill pahniha phei chuan kha project report a an siam crore 70 nuai za nuai 12 sing singli singa te point 17 tih project report a estimate an nei ang chiah chiah te kha an pass a ni contract hna pahniha chuan maw. Chuti khawp chuanin he thil hi a hlauhawm a, heng te hi chu kan sawi tawh a, kan ziak kul ngiai nguai tawh a, kha kha contract hna thawk reng reng hi keiin a ka ngaihdan phei chuan 180 vel hi an ei ru a, Minister atangin Engineer zawng zawng SA thlengin contractor leh khatiang zawng zawng khan 20% vel bak hi chu hnathawh nan hian an hmang lo tih te ka sawi thin dan a nia. Enge heti em em chu ni lo, a ziakin engmah kan hmu leh nem, amaherawh chu kawng te hi specification dik taka thawh chuan kum 10 daih tur a nia, mahse helaiah chuan kum khat chu sawi loh, fur tui ruah tla vawi khat pawh daih lo a, a lo dur leh dup thin a, chuvang chuan 100% pawh hian hmang lo tihna a ni lo ami ka tih hi chu min hnialna tur hria chuan awm leh lawi si lo a ni. Chu chu chutiang a nih avang chuanin khatianga an tih a contractor lo hausa thur thur deuh vek PWD a thawk te pawh sorkar hnathawk dang an thawhpui te aia khawsa thei deuh vek an nih khan khalai 180 kalna kha a hrilhfiah tawkah kan ngai kan ti a nia maw? Khatiang kalphung pangngai kan tih pawha Khati khawpa mi an hausak theih lai khan khatiang kalphung a pangngai tel miah lo a, a hel nuai pawng sual kan ti dawn em kalphungah kha chuan khatiang ti thiam pa kha chu a lo hausa ta em em mai a. Amah ngeiin Mizoram contractor zawng zawngah chuan ka hausa ber a ti ngam tawh a ni lo mi. A hausak zia chu tlang hriat a nia, lei thei apiang chu a lei tihna a ni mai a. A hming hmerin sawi lo mai la chiang tho a, khatiang mi khan Tun sorkar tharah phei chuan tual chai nan a hmang a nia maw? Sorkar hmasa a number two nena khatiang an tih char char kha sorkar tharah chuan number one nen an han ti ta char char mai a nia tunah hian. Chu chu i opposition party te pawhin khatiang khan sawisel nan nasa a ni. Chu chu hna in a tuar a, dan kal a nia. A tha lo va, chu mai bakah khatia pawisa tam lutuk mai siam nan an hman kha, kha pawisa kha mi lei nan, corruption tih hluar leh zual nan an hman tangkai thiam ta. Chuvang chuan kan hnam tan hian a hlauhawm em em a, do do ngam kan awm hi a tul alawm. Awle a chiang viau in ka hria, umm khami nena inzul tho khan ti hian han ti ta ila, hemi i lehkhabu ah hian Chief Secretary i nih laiin eh eng emaw crore eng emaw zat chhep relh te I hmuh chhuah thu kha a awm a ni tah hian hun rei lo te chhungin. Tin, chumi ina kaihhnawih financial year ending kan ti mai March thla a, enge ni zan khawtai rek thleng thlenga department an buai a pawisa chiang kuang lo te pawh awm a ni maithei chu tianga an ziah ral nawk nawk ang chi te kha a awm bawk a. Helaia lehkhabu a a lan dan hi chuan Pawisa kha i hmu let chauh a ni maw? Chutiang ang chuan i ti reh ta mai ni pawn a lang a, tun hnu zel hian an ti ta lo pawh ni maithei a, sawi awm pawh i ka hre tawh chuang lo va. Overdraft te pawh kha i siam tha a ni. Chuan tuna i sawi tak kha Khati a nih chuan langtlang sa renga ngaihtheih chu sawrkhar leh khang tiho khan in thurual tihna a ni mai a. Nanga teh reng pawh hi lo hei party te han din hluai a chang chuan MP ah te i han in candidate leh ang lawih a. Chief Minister nih hi chu nge ni i zuam ang tih hi chu a rinawm a, khang kha nang ni ta le engtin nge i tih reh thei ang? Ti reh thei lo hul hual tur nge ni a? Tih dan kawng khat chauh a awm a maw? Corruption ti reh tur chuan, do tur chuan a dotu tura kha corrupt loh a ngai tawp mai a ni. Mi corrupt chuan khatiang kha a ti thei lo reng reng. Hei hi a pawimawh em a, kan sawi fo tawh thin chu ni nain tunah hei interview inkawmna hrang te nia vangin Chiang leh zualin han sawi ta ila maw? Ngaw rawh lawk ka lo ti tawp lawk che. I sawi tui leh lutuk dawnin ka hre tho, i sawi tho ang a. A titu a kha a corrupt loh phawt a ngai nen tia. Nang pawh hi IAS officer i nia. Corrupt, i corrupt mai thei a, mahse corrupt chuan an la charge lo che a. Heng building te pawh hi a nalh viau a ni, a tha viau a ni. Tam tak chuan, tam tak hnenah chuan Thian thenkhat te Pu Manzuala hi a nih leh ti hian lehkha a ziak a, a corrupt loin in hre em te kan tia. Min chhang hreh viau a, a corrupt lo chuan ti duh miah lo che a, corrupt pawh an ti duh lo che a, mahse corrupt kan teh dan te in ang lo a lawm te an tia. Mahse mipui hi chuan an in leh lo ah te hian kan teh deuh fo lo thei lo a, han sawi fiah hmasa teh kha mi chhang hmak. Chulai chuan e, i Corruption kan tih. Hemi in i siam dan bawr a kha. Ei ruk, pawisa ei ruk kan tih hi chuan cheng khat pawh hi ka ei ru ngai lo reng reng a. Hei nichin a insawi zawk Reverend Vanlalzuata khan a sawi chiang khawp mai a. Sap tawng takin Pu Manzuala hi chuan corruption dona tur hi inbuilt a awm a, mi thenkhatin khawngaih hetiang hi chu ka duh tawh lo, kan corrupt tawh lo teng, corrupt loh kan tum ve teng an ti a, marawh chu a ni tan hi chuan a corrupt lo sa a, mina corrupt tur an tih pawh khan amah khan a lo do let nghal zel a, a corrupt thei lo a ni a tih a ni. Chu chu a nihna takah chuan thil dangah mimal nunah Famkim lohna, fel tawk lohna ka nei tih chiang takin ka hria. Amaherawh chu hemi corruption kan tih, pawisa ei ruk thamna tiang tih kual kawi velah hi chuan ka fihlim thak a, pawisa engmah hi ka khawih ngai lo reng reng tak meuh meuh a maw? Chuvang chu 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 a awm dan chu a ni ta a ni. Tuna nia i rawn sawi pakhat kha Dikna leh rinawmna hi vanneihna leh malsawmna in a zui thin tih a nia. Chu chu mi dik leh mi rinawm zawng zawng chungah thleng dik vek ka ti ka ti thei bik lo. Amaherawh chu ka chungah chuan a rawn thleng dik tlat a ni. Heng ate pawh hian chu chu i ziak a maw? Aw, chu chu heng heng kan ziak vek a maw? Hei tuna entir nan ka in ka sak dawn hian House Building Advance kha tih hun lai khan nuai khat an nia. Chu chu kan neih te eng eng emaw te te bawng te kan nuin a vul a, khatiang bawng hnute te kan hrel a khatiang khan pawisa puk teh chiam lovin kan kan sa zo thei a ni. Chuan kan han sa zo va, Punjab a let leh huna helaiah ram palai leng a la nia, chung lai chuan hei phul ram vel mai mai chawkedar kan dah te ngai a ni. Amaherawh chu Pu Remsiama in luah CRP ho kha lo ning em em mai a, kan sawn phei ta, floor hnih kan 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 sak sa kha an luah ta. Mahse hei hi a te a te lutuk kan leng ang lo a ni, floor khat dang i tih leh chuan kan sa thei kan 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 luah zawm thei ang an ti a. Pu Thanglian chhunga sing khat Vijay Bank sing khat sing ni ka ti ti khan an rawn sak zawm a chhawng thum kha. CRP ho chuan an an luah zawm ta. Sang ruk leh zanga in luah manah min pe a ni. Chu chu Sanga Zakua sawmriat kum a nia. Chu chu tam tam tak a ni. A tam ang aw. Mistiri pawn cheng 15 tih bawr vel a ni. Aw ni vel chaw ve. Khat kha kha Vijay Bank pawh Pu Thanglian chhunga pawisa pawh ka rulh fel hma in in luah man cheng khat pawh ka dawng lo reng reng. Tiang khanin ti khan a kal zel ta. Sanga Zakua 86 ah Development Commission in ka lo chhuak a, sorkar quarter a awm lo, mahse mahni in luah luah tur nei chuan luah se sorkar quarter angin kan hire sak thei, rent kan pe thei an lo ti ta. Tuna hemi kan awmna floor hi Kuala te inah ramchang takin ka thleng thei a, thla thum chhung kha kan pawisa lo khawl tawh te leng khan kan kan ti mawp mawp a, thla thum chhungin ka sa zo a, chu chu 3,500 in min hire min rent min pe ni sarkar in chu 10,000 chuang kan kan la ta tihna a ni maw ti khan i chu chu hemi ka in sak dan chu ni mai helai hian eiruk pawisa emaw pawisa puk emaw pawh awm hran pah tawh lo reng reng kha mi Vijay Bank tih vel ho bak kha chu maw chuan khatiang kha thil awm dan pakhat a nia a ropui ber chu Deputation a ka lo awm hmasak 77 80 thleng khan Pu Surendranatha kha Chief Secretary a nia, kan a hnuaiah kan thawk thin a, kan thawk ho thin a. Punjab a ka let leh khan President's Rule ah Governor Adviser in a rawn awm a, kan lo inhmelhriat that tawh avang khan chawiah te ka sawm a, a hei Chawia te min sawm a lawmawm khawp mai a, Mizoram a kan awm dun chhung khan kan awm loh na tur ve ve kan awm chhung khan i thian te ho zawng zawng kha mimal thil min dil lo pakhat mah an awm lo, chu chu corruption a nia ka ti hauh lo, an fate sorkar hna te emaw in hmun te emaw eng eng emaw tih tihsak loh pakhat mah ka nei lo, ka tihsak vek corruption a ni lo ka ti chu chu amaherawh chu. Nang chiah kha ka ti anga mimal thil dil miah lo awm chhun i ni tih ka hria, ka hre reng a ni. I ka ngaisang khawp mai che. Hei tunah thlaruk ka rawn awm leh tawh a, engmah min dil chuang lo. Chawiah te min la sawm ta deuh deuh a. Punjab pumpui hi adviser pahnih hian kan kan control a, minister sawm 12 te power kha kan nei a, Ka thil tih theih zing ei duh ber min dil rawh tia. A engmah ka mamawh lo. Engah in hmun leh tiang chutiang kan mamawh lo. Pension hunah khitah ka inbeng luhna tur in te ka lo nei ve tawh a ka ti. A ni tak chu. Ka tih theih zinga i tana tha ber nia ka rian keimah in ka pe tawp mai ang che tia Ludhiana commercial area in hmun min pe ta. Chu chu tikhan I hriat angin Punjab ah pawh Aizawl ah pawh in hmun te chu ti hian a man a hlutna sang zel a ti khan eng emaw hunah chuan kan la hral anga ka tia. Kan thian pakhat business lama changkang deuh mai khan hei a tha amaherawh chu hei hralh la Gurgaon, New Delhi bula mi khu India lama commercial area ro te changkang ber leh hlawk ber ania tah khuan invest la flat lei la a hlawk ber ang a tia. Kan hralh a, tah khan kan lei ta flat kha. 2011 kum khan Income tax tih te leh a eng emaw buaipui tur tam neuh neuh kha ka ning ve deuh bawk a, Aizawlah pawh in hetiang te chu kan invest thei tho alawm ka ti a. 1220,000 in ka zu hralh a ni. Pu Nata chuan a lo duhsak tha hle. Aw, chu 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 ringawt pawh chu heng in han renovate leh han tihkual velna tur atan chuan a awm ve alawm. Car car leina tur te pawh a awm ve bawk alawm khang atang khan maw. Ka hriat leh ka la zawt leh zel ang che nga. Chung pawh chu vanneihna tam tak sawi tir lo saw darkhuang kan ram te pawh te enge motor kawng tha thu awm mang lo kan tan bawp bawp thin na kha enge maw ti tiin Muallungthu Muallungthu khum tung kawng an rawn te PWD in black top an rawn kal zurh ta mai a. Awle tikhan kan zawhna kha kan chhunzawm anga chumi zawh chuan kan break lawk dawn nia. Englo kan zawhna kha chu Khang ang restricted tender ti ho leh sawrkhar khan lo inthurual ta a, nanga pawh hi lo ni teh reng la. Chief Secretary i nih lai kha chuan overdraft te pawh kha i make up leh a. Aw, a tawi thei ang berin kan sawi anga chu chu maw? Chu Chief Secretary ka nih khan ni eng nge ni? A sawi chian law law hi tha ka ti a maw? Chief Secretary ka nih dan kha. He chiang deuhin sawi rawh. A hun pangngai reng a rawn inher chhuak ve a ni lo va. Kan tawng tun an huat thu suah Pu Lalkhama kha pafing tak, pa thil ti thei tak leh dan hna thiam tak a nia. Kan politician ho te nen khan an thawk ho tha thei lo a ni. Chu chu eng emaw ti kawng kawng khan an kal an kal a, tih ngaihna dang an hriat tawh lo khan an an release tawp mai a ni. Khatiang an release takah khan kei kha Development Commission number 2 ka nih avang khan Chief Secretary hna kha ka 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 chelh kha ngai ta maw? Engtik a hun lai kha engtik en kha? Chu chu 1990 nih chu October thla maw? Chu chu a sawi hi a tha a. Secretary leh Heads of Department zawng zawng ka ko a, meeting ka neihpui hmasak na ber a. Heti hian Chief Secretary hna ka rawn chelh ta nawlh mai a. Ka chelh dan hi heti hi a ni a, engtir ei nge ka awm dawn, eng tun nge min rawn thlak ang lampang hi ka hre lo. Thla ruk emaw vel lek pawh a ni maithei, kum khat pawh a ni maithei, eng pawh ni se, hetiang ka nih chhung hi chuan Punjab a let leh tur te ka nia, nangni Secretary Director pawimawh pui pui te hi thian tha leh inlawm tawn a, khung atanga kan rawn mamawh te rawn dil a, tiang intihna remchang atan te pawh hman awm tak te pawh a ni, mahse chutiang chuan ka ti dawn miah lo a, Development Commissioner kum thum ka nih chhung khan Mizoram hian eng nge kan mamawh, eng hi nge kan tih tur? Sorkar atangin enge tih theih awm tih hi ka hre vek tawh a, ka vei em em a. Chu lampang ti tur chuan ka hun neih ang ang chu ka hmang tawp tawp dawn a. Corruption thil ah hianin engmah ngaihna thiamna ka nei dawn lo re reng. Ti dik lo in awm chuan Director pawh ni ula, Secretary pawh ni ula, tumah ka dim dawn lo chu tih in hre dawn nia tiin thu ka tan e ka ka eng lo tan a maw? Tikhan I vo khan a nih chu ta. Aw, overdraft kan neih nasat em em mai lai kha lo nia. Overdraft serious zia te chu kan hre vek a, pawisa indaih loh hman dan dik lo tih kha nia. Khatiang a kal zel kha chuan Reserve Bank of India in ei tiang tui lo an tih chuan President's rule a indah theihna khawpa thil serious a nia maw? Enge kan overdraft na hi crore thum leh chanve lo nia kha kha ti kual ang ti kual. Engvang nge? Khawnge kan pawisa hi enge dinhmun tih kha en a, ka hmuh hmasak ber chu Director Sawmrual emaw vel khan Financial Year tawpa pawisa an hman ban an draw vek tawh an kut a awm tawh ho kha UT kan nih lai chuan UT sorkar hi Home Ministry Department pakhat ang lek fang a nia, kha pawisa kha A lapse tak tak a Home Ministry a let vek thin a ni. State kan nih hnuah pawh khan khami chhuan lam hmang khan a lapse loh nan tih khan kha pawisa kha an la chhuak a maw? Anmahni hming khan State Bank ah call deposit in an lo dah a ni. Anmahni hming liau liau in khang call deposit a director rualin a an dah khawm a kha a vai chuan. Crore kua leh chan vel kan kan overdraft na let thum maw chu chu Chief Minister cabinet meeting ah ka sawi nghal a, hei hei kan kan harsatna lian ber a ni, hei kan sut kian nghal a ngai tih vat tur a ni, he tha lawm tih tur tih tur in tih chuan kei chuan naktu pawh ka nghak dawn lo, meeting zawh leh in ka tan nghal mawlh mawlh mai dawn a, marawh chu a. Chuti em em chuan CM Minister rual chu i tawng khum dawn em mawn nei ti mai thei a mahse ka tawng khum ka tawng dan tak tak a nia maw? Eng emaw thil a hei hi ka monu ka mak pa tih vel kha in tih leh dawn chuan tih lo law law tih chuan tih pawp mai tur. Chuvang chuan hemi ka tih hi chuan ka kal nghal pawp pawp dawn a. Ani hi chu kan monu, kan makpa, ka fanu chu tih kha tih in rawn ti leh dawn nih chuan sawi lawh lawh ro ka ti. E, chu man kan inti lo ang chu. Chuan kan thawk tan ta. Khatih laia Pu Rochila, Controller of Accounts kha rubber stamp nen letter head nen engkim tah State Bank ah an tir a khang ho tih kha. Sawrkar hnih chhungin crore kual e chanve kha. Sorkar account an dah let A ropui hle overdraft mai kha a. let tawp mai ni. Chumi hnuah chuanin cashier ho kha kan han en leh ta. I hriat angin cashier ho chu pawisa an la chhuak a, an hmang a, an hman bang apiang kha nitin treasury a dah lut thlap thlap, deposit thlap thlap tur an nia maw? Kan han en a, Tuman an pawisa hman bang kha Treasury a dah let an awm ngai lo reng reng. An mahni khan an lo kawl a, chu Director ho ina bank kha an duh duh an lo puk tir a, an duh duh engti an lo ti ang tho khan cashier ho pa khan ti chiah khan crore sawm vel kha tiang khan cashier hrang hrang ina pawisa an lo kawl kawl kual vel kha lo awm ta a ni. Chung chu court a hei misual court in a ko a tiang khan ko khawm a. Chawlhkar khat chhung hun kan pe a che u, hei in rawn tih fel theih chuan inchungah engmah action kan la lo ang. Marawh chu in ti fel lo a nih chuan kan suspend ang che u, kan charge sheet ang che u, in ban theihna a ni. Kan thla khat chhung vel khan rawn dah fel vek rawr sawh. Tu pakhat erawh chu Vek tih hi chuan dawt sawi hi kan duh lo a, Director pakhat nuai sawmli kawl khan a rawn ti fel thei lo a, hei an lo tih sawk a, ti fel lo chu charge sheet a suspend a transfer tur kan ti a, Finance Secretary in tih khan a rawn tek a ti chho a. Khatianga kan tih fel hnuah khan supply sale proceeds kha Accountant General ina audited figure Crore 45 kha BDO, AO, store keeper, driver ho in an chep relh kha lo awm ta a ni. Khang kha DC leh Director supply te kha khan ko khawm a enge enge tu maiin kha crore 45 a nuai khat hi si ngai si ngai helai hian ni helai hian tih hrian awm reng reng lo. Hei mi ropui tak tak Pu Surendra Pu Lalkhama Pu Rohmingthanga ni leh Dio letter an rawn thawn chu a rawn ti fel thuai ro e chuti kha ti an ti e chuti chung chuan engmah in hrelo maw engti zia nge kei chuan an ni aiin ka ropui e ka ti miah lo a marawh chu dawt ka sawi ngai lo a ka ti ang ka tih hi chu ka ti thin a ka hming ka sign hnan phei hi chu Ka ti ngei ngei zel. Chuvang chuan thla thum chhung hun ka peng chunga heng hi heng pawisa hi tun nge lo ei ru, tun nge heti heng khawi ngam la rawn identify vek ula. In thla thum chhung in rawn tih fel loh chuan a chhe berah, a tha berah kan kan transfer ang chu hetah in awm tawh lo ang ka ti. Thla thum chhung khan Heti zat hi he BDO, he AO, he store keeper, he driver te rawn ching chhuak vek a. Khang BDO, AO, store keeper ho zawng zawng kha kan ko khawm a. Cashier ho kan ti ang chiah khan chawlhkar khat chhun chhung. Court case atang khang crore nga crore ruk tih bak kha chu A vai khan an dah let vek ringawt a ni sorkar account ah khan maw? Chu mai pawh chu ni lovin cashier ho leh BDO ho reng reng khang ho kha nitin cashier chu nitin a nia BDO ho chu thla thla tharah chawlhkar khat chhungin pawisa bang zawng zawng dah luh vek tur tih khan auditor rual nitin kan kan. en en kual tir a. Pawisa khan dah lut thlap thlap vek a ni bo bang awm lovin. Chief Minister tan pawh pawisa fai kha ei ruk tur awm miah lo thei miang lo in kan dang char tak meuh mai a ni ka tih chhuak kha. Hei ka lehkhabu ka ziak dan thu a nia. Khang kha hnawksak kha min ti ta em em a, kum thum chhung vel dan rana sorkar hnathawk hna pakhat chelh thin kha kum khat em pawh tling lo a, thla sawm velah khan min han transfer ta min han sawn ta chu a nih kha. Chu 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 lai chu lai chu ni chin a ka sawi ang khan mahni infakna tawp khawk a ni a nihna laiah chuan amaherawh chu khatiang director BDO cashier ho te laka pawisa cheng khat pawh i lo lak ve chuan khatiang kha tih theih lo reng reng. Hei cashier ho te hi an han fel khawp a an han fing khawp a maw? An tih dan a tak tak a point kan hmu tawh thin a nia. Sing sing khat tel te an keng a. Minister ah secretary director ah ka pu hei mami college kal a hun leh tawh lo mi ticket lei te pawh hi lo mai la. Khatiang hnar phal khan awm mang lo ni kan pu te ho zingah hian. Khatiang an lo lak kha chuan kha cashier khan nuai khat a lo ei ru an tih chuan tumah khan inhrem thei ta thin lo a, chuti kal kual vel chu a ni ringawt mai na kan corruption kalpung hi maw? A tih ziah e, thil chu a la chhe vek lo a ni. A titu an awm chuan fel takin kan ram a la kal thei ni tih chu tuna i han sawi atang khan a chiang khawp mai a. Awle, kan duh tawk hrih phawt anga a la ngaihnawm dawn chauh a, thirtute lo la kalsawn lo se tawh rawh. Hei zawh tur tam tak a la awm a nia. Awle, media tawng takin kan lo let leh ta e, inti teh ang. Kan thu kha nichinah khan a tawpna kha min la hriatpui hlawm em? Hei, tun corruption chungchang kha kan luhpui ber lai kha a ni a, overdraft hmuhchhuah leh chungchang te Khatah khan zawhna tur tam tak pawh hmang a, engatinge hnu zelah hian chu chu Chief Secretary piang khan an rawn ti mai loh tih te pawh kha mipuiah zawhna awm thei tur a nia ang a, mahse chung chu kan luh chilh lo ang a. Tunah erawh chuan Mizoram sawrkharah tumah inring tak tak awm lo tangka sem tam si, thatpui chuang si lo nia kan hriat lai te hi kan han sawi chho ang a, kan kan hriat tawh ang khan ani hi Pu Manzuala hi Anti Corruption Day ah te pawh Pu Zel Sangzuala nena thusawi tlaka an nei awm chhun te a lo ni bawk.